Hei vawinia chawhma lamah te hun tha tak mai kan hman zawh tawh hnuah chawhnu lam hun te Pathianin ruahmanna tha min han neih sak leh a. CRY General Conference vawi ngana a tawp ni chawhnu lam an lo thleng leh ta reng mai a, kan hun hman zawng zawng te kan thlir let in Tun tum kan Sial Weather Conference hman hi kum dang zawng ai hian kan hlawhtling dawn ni te hian ka hria a, ka lo chhut ve danah thalai te kan tha in thu kan awih tlang viau mai a, tin kan changkang viau bawkin ka hria a, kan tih tur leh tih loh tur te kan hre tlang bawkin ka hria a, a lawmawm hle in ka hria. Tin, hei kum dang zawng aiin thalai te pawh kan han kal tam niin a lang a. Hetiang te hi Pathianin thalai hun, thalai te hun kan tih hi kan sawi mai mai lo va. Mite hian an sawi mai mai lo va, a takin vawiin hian hmuh theihin, lang theihin a lo lang a ni tih te rilru ah a awm a, a ropui ka ti khawp mai. Tichuan, vawiinah hian hei thupui pawimawh tak mai thalai ten inkhawmpui thupuiah kan han nei a, nun zawka zirtirna pe tura Pathianin Kohhran hote thalaite min han la chhuak hi a ropui ka ti khawp mai a. He kan khawmpui thupui hi Zoram pum mai Zofa te hian thalai nu leh pa thlengin kan tunlai khawvelah hian kan zirlai awm tak thupui a neih awm tak hi a niin ka hria a. Thusawi mi tam tak, thusawi thiam tak tak te leh a thuhril thiam tak tak, milar tak tak an sawi tam ber chu kan moral a chhiat tawh dan te, nun dan phung kan hlauh nasat tawh dan te, thalaite motivate kan ngaih nasat dan te hi Pathian thua hemi WhatsApp te leh media kal tlanga kan hmuh tam ber te zinga mi a ni a. Chutiang ang karah chuan thalai CRY thalai tlanna thalai ten kumin CRY General Conference inkhawmpui thupuia nun zawka zirtirna pe tura thupui kan han thlang hi A ropui ka ti a, mihring hriatna leh ngaihtuahna leh finna atanga he thupui hi rawn kal a ni lo tih a chiang a ni. Chuvangin zirtirna pe turin kan inrin a pawimawh a, zirtirna pe turin kan inbuatsaih a pawimawh a, kan inbuatsaih mek a, kan zirtir mek a, chu thu chu a takin kan chang mek zel a ni tih te kha a lang chiangin ka hria. Chuvangin Zoram mamawh chhanna te kan ni tih kan sawi fo hi a takin a lo lang zel dawn a ni. Chu chu hria ila thain ka hria a, hei Youth Ministry ten ka chungah rin nan nghat a, helaiah General Conference vawi ngahna ah thusawi turin thlan kan ni ve a, kei aia thusawi thiam zawk leh Experience nei tha tak tak senior pastor te pawh an awm fur a, chumi zingah chuan kei Kamin an thang hi a lawmawm ka ti a, Saitual te pawh hi rawn kal min ti chak khawp mai a, thalai ho zinga rawngbâwl hi chak takin, huaisen takin, hlauh nei miah lovin Pathian thutlung avanga ke kan pen hi te chu ka phur zawng tak ka ni a. Chuvangin kan thalai te, kan rilru kan ngaihtuahna inbuatsaih sauh sauh ila, inzingah, inhnenah, intan Pathian thu sawi ve thei tura Lalpan kan hruaitute kal tlanga min ruat chhuak hi a lawmawm ka ti a, Youth Ministry chungah lawmthute kan sawi hmasa a ni. Lawm thu hi ka sawi vak mai dawn mai ka te ka lawm ang reng si. Ka sawi vak chuan nakinah sawi tur an nei lo ang tih ka hlau a. Engpawh ni se tukin lamah khan kan founder khan. Kumin hi thalai te ka hman tawh puina te pawh a ni mai thei a tite kha a rawn sawi a. A ni ho a, helai hun kan han hmang thei te hi a ropui khawp a thil chhinchhiah tlang tak a ni. Hei kan kohhran hi kohhran naupang te kan ni a, kan thil tih reng reng hi history vek a ni dawn a ni. Chu chuan ni vangin thil a pawimawh em em vek a, min an ti avanga va ti a, min an ti avanga kha kha a enge va ti ve satliah kan ni lo va, history ah chuang zel mai a ni. Chu chu hi vangin kan thil tih kawng tinreng mai kohhraina a ke pen engkim mai hi hnam tan, ram tan, sakhaw tha, sakhaw thar tan a ni zel avang hian a pawimawh bik em em a ni tih hi kan chian a ngai a ni. Mi an inkhawmpui a, kan inkhawm ve, kan inkhawmpui satliah ve lo. Mi an kalkhawm a, fellowship an nei a, kan ti satliah ve lo. Chhinchhiahna zel, history ah nakin zel atana la lang zel tur a ni. Chumi a nih vang chuan thalai a ni emaw, nu leh pa a ni emaw, inkhawmpui pawh ni rawh se. History kan siam zel dawn. Chu chu nakin hunah kan thah leh zel te tana an zirlai tur an Pathian thu te kan ni tih hi kan man a pawimawh a ni. Kan Mizoram Kohhran lian ber ten An beirual thupuiah mimal chanchin an zir nual a. Kha mite khan chut heti hunah hian kan chanchin hi an zir ang tih an hre lo. Chuvangin Pathianin engkim mai hi kan ke hnuaiah kan kutah a dah vek tawh avang hian Petera ten len an dawng a, Isua Krista an phatsan thleng khan Pathian thu a lo ni ta a. Chutiang chiah chuan vawiin nia i che i awm engkim mai hi Pathian thu a ni a, Hulawm zel tur tana sakhaw tar tar a chanchin lawmawm ziaktu kan ni tih hi a tharin hria ila a thain ka hria. Chute chu thu hma ni nge ka lut tan pawh ka hre lo a, ka bei nghal chiam a nih kha phawt mai a. Engpawh ni sela. Kan pawimawh zia leh kan hun hman zel, kan tur hun zel pawimawhna hi miin kan hriat loh chuan kan nunphung leh kan nitin nun vawiina kan zirlai mek kan thupui nun zawka zirtirna pe turin i tun hun hi i hriat loh chuan tu hnenah mah zirna zirtirna hi Ti i pe dawn lo a ni, kan pe dawn lo a ni. Chulai kan tun hun zel maiah mi kan hriat a, kan hun a thleng a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Hei a engpawh ni se Pathian thu kan chhiar phawt ang e. Zawlei Daniela lehkhabu Bung bung kua chang 22 chang 22 atang hian tui deuh hlek hi kan chhiar ange chang 24 zo hian tin hriatthiamna mi nei tira mi bia a ka hnenah aw Daniel hriatthiamna fing tak nei tir tur che in ka lo chhuak a nih hi. I dil tirh ah khan thupek a chhuak tawh a, hrilh tur che in ka lo kal a ni. Duam tak i ni si a. Chuvang chuan thil chu ngaihtuah la, inlarna chu hrethiam rawh. Bawhchhiatna i kin tur te, sualna i tawp tur te, khawlohna thianfai tur te, Chatuan felna la lut tur te, inlarna leh thuhrilna chhinchhiah tur te, hmun thianghlim ber chu hriak thih tur tein i mite leh i khawpui thianghlim tan hapta 70 ruat a ni e. Tin, Bible chang dang ngaithla leh ang. Thuhriltu bung 11 chang kua, Thalaite hnena thurawn tih a ni a. Hei Bible ah hian naupang tana thurawn a awm a, thalai tana thurawn a awm a, pitar putar a chumi hma deuh nu valai pa valai deuh tana thurawn hi a kim vek a ni Bible ah hian. He thurawn hi thalai te tana thurawn hi Ka hriat chen a thain ka hria a, Vawinia pawh hian kan thupui nen hian inmila ka hriat avangin kan chhiar ve leh dawn a ni. Thalai te u in that lai che nula, in la naupang viau lai hian hlim rawh u. In thinlung duh zawng chu zawm ula, in mita a hmuh chak zawng te nen chuan amarawh chu chungah chuan Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Engmah eng to nei suh ula, in pang min tinatu awm hek suh se, in that lai hun a rei dawn lo. A thu kan chhiar te lalpan kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah kun in tawngtai ang u. Hallelujah! Ropuina leh chawimawina neitu kan Pathian engkim ti thei. Vawinia thalai rualte inkhawmpui thianghlim nei turin nangin hun tha leh hun duam tak min buatsaih sak leh a. Chawhma lamah te i thu thianghlim leh ropui tak kan ngaihthlak tawh hnuah chawhnu lamah nangmah pawla i thu leh hla te ngaithla turin kan lo kal khawm leh a. Lalpa thalai rualte Vawinia lo kal khawm zawng zawng te hnenah hian thinlunga thusawi thintu Pathian i ni angin kan aw ka chhuak te hi nangin rimtuiah min pawmsak la, ngaithlatute hnenah an thinlungah chi angin nangin hmuhsak ang che. Lalpa i thalai rual te nangin kan kut ke hmang hian inchawimawi i duh tawh a. Chuvangin i tan taksa buatsaih theih turin i thalai rual te a tharin nangin mal min sawm la, min ti thianghlim ang che. Kan rilru, kan ngaihtuahna leh kan thinlung zawng zawng te i tan kan pek zel theihna turin i tan hauhlo thil laka rimpuiah nangin min buatsaih la. Chutiang ti tur atana inhlan zel tur chuan i thalai rual te min buatsaih ang che. Ropuina leh chawimawina i ta ni sela, tho leh Krista hmingin lawm thusawi chungin chung chu kan rawn dil e. Amen. PRC-a rawngbawlna kan nei lai khan kan patient pakhat chuan an khaw lamah min lo report a lawm mawle. Pu Vente chu thu an sawi a, a a tawp tawh dawn emaw tih hian a thupuiah pawh hian lo la lut lo va an tia. Chutiang chu kan pui viau zel mai a. Hei kan bial thut hmun te kan chhuahsan dawn a. Tiang chuanin bial thar te kan awm dawn a, kan awmna hmunah pastor dang te an awm dawn a, thalai te hian thusawi rei hi kan ning deuh hlek thin a, amaherawhchu kan Pathian thu hi a sawi rei loh theih si lo va, tichuan kan han chhuak dawn tih an hriat hian min rawn thlak tu tur chanchin hi min zawt a, thu a sawi rei ve em le an tia. Chu chu min thlak tu tur chu Pu Lala nia in hrethiam mai ang chu. Khan in nguai tho dawn a nia, kan hmuh nawm ve khawp in ka ring a. Chuvangin engpawh ni se Isua khan a zirtir te hnenah min venpui ro a tia, mahse darkar khat pawh min venpui thei na nge tiin Isua hian a zirtir te kha. Chuvangin darkar khat, darkar khat leh chanve, a chang chuan darkar khat pawh hi inkhawm lo chang a awm thin. Chumi tal venpui thei lo ti mai ang maw? Chutiang ang tal inbuatsaih thei lo nun hi mi khawngaihthlak awm tak kan ni thei ve tlat a ni. Chuvangin a rei leh rei lo lamah hian buai lo ila, thutak kan sawi ang tih zawk hi min rawn teh ula thain ka hria. Ka insawi thiam hram a ni chu ka sawi rei thin sia. Darkar khat tal pawh invenpui hi chu a hun ve tawh. Hmanah khan Isua pawh lo venpui thei lo kha a lo ni. Chuvangin tunah chuan taksa tharin Krista taksa thar a aiawhtu, a thil tih aia ropui pawh ti tur atana thil tih theihna pek te kan nih vangin Chutiang mai maiah Zengtem te buaina mai maiah hian i buai ve lo ang tih thalaite kan sawm hmasa cheu a ni. Ka sawi rei lo ang, ka sawi rei lo ang hi han ti lah chuan tlemin in rilru hi lo ziah awm ve deuhin ka hria. A khak tawkin ka sawi rei lo ang ka rawn ti deuh reng ang aw. Hei Philippi ah khan Philippi bungkhat chang 21 ah khan kei atan zawng nun hi Krista a ni si a, thi pawh hlawkna a ni tih kan hmu a. Kan thupui ngawr ngawr hi kei chu ka thur dawn ni aw, nun zawkin zirtin a pe ang u tih hi. Enge nun chu tih te, nun zawka zirtirna kan pek theihna turin enge pawimawh tih te ka rawn sawi dawn a ni. E, hei, thil dang kha ka sawi leng ve lo. Kha ka sawi ka duh bawk si, a dang sawi ka duh chu a rei dawn lutuk si a. Chu chu kan sawi lang duh a. Tin, Rom ziakah khan, Bung sawmpahnih ah khan chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak i nih theihna turin in taksa inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha lawmtlak that famkim chu in nih theihna turin in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh ru ti a ni. Hei hi vawinia kan kohhran inngahna he Pathian thuthlung taksa tlanna nen hian a va han inhmeh em? In taksa in Pathian chawi mawi rawh u, in taksa chu inhlan rawh u, chu chu in rawngbawlna awm reng a ni tih leh taksa tlanna aia in inhne, inhmu, inmil hi a awm lo a ni. Chu chu ni vangin kan taksa kan nunna kan chian a pawimawh. Hei kumina kan thupui hi helaiah thuhrilh tur atana kan hruaituten Min ruat tih ka hriat khan ka inpuahchah ve khawp mai a. Kan assistant leader khan ka inpuahchah na angin ka sawi thei lo a tia, ka inpuahchah nasa viau a kha tia. Kei pawh ka inpuah ka inpuahchah viau mai a, ka inpuahchah na erawh hi chu sawi chhuah hram ka tum dawn a. Nun zawka zirtirna pek hi a challenging ka tia. Thalaite nun hi min cho zak hian ka hria a, nun zawka zirtirna pek hi. Thalaite min cho a ni kan thupui hian. Chuvangin he thupui hi a tak taka He inkhawmpui thupui a nih ang ngei hian kan inkhawmpui atanga kan haw fe leh hian nun zawka zirtirna pe turin kan inbuatsaih a pawimawh ka ti. Awm mai mai inthla dah min an tih avanga ti ve mai, chhungte laka mark that duhna avanga Pathian thu a lang a mawi a, Lalrawn bawl tur kan ni lo a ni. Pathian hian a tak tak a duh a ni tih hi hmangaih ka sawi duh, ka sawi mek bawk. A tak lo hi chu Pathianin a duh lo, a tak a duh. Chuvangin kan Pathian thu hriat zawng zawng a tam lutuk tawh kan ramah. Thusawi tha tak tak leh zirtir tha tak tak leh thiam tak tak an tam lutuk. Mahse Pathian thu kan hriat kan nunpui thiam lo va, kan hmang thiam lo va, chu chuan kan ram hi a ti khaw lo vek a ni. Chuan mi chu kan nih ve lohna turin Krista pan tha lai ni lo pawn min cho chhuak a ni vawiin hian. Chuvangin lungpui auhna chang an hriat loh chuan lungte tal hi a au ang a ti. Lungpui ni kan duh mai thei tam tak chuan lungpui auhna chang lo, an auhna chang hre lo ai chuan lungte auhna chang hria hi an pawimawh zawk. Chuvangin he kan thupui nun zawka zirtirna pek hi he kan thupui hi thalai ten min chawm a, thalai ten ti tak ta zet a he thupui hi kan rilru kan dah reng a, nunpui mai pawh ni lo zirtirna pe ang u. A chhe lai siam thatu tih chungchang Isaiah kan hmu a. A har lai ber chu mi mi awmna tur atana kawng siam, mi awmna tur atana hmun siam hi a har lai ber a ni. Mahni awmna tur atan chuan kan siam thei mai. Mahni mahni nun chu kan inenkawl tha thei a, kan in enge kan in adjust thei a, kan duh dan ang deuh pawn kan awm thei mai thei. Mahse mite zirtir hi har lai ber. Chuvangin nun zawkin kan hlan chhuah tir a, chu chu zirtirna pawh a ni nghal a ngai ta ang ila. He kan thupui hi inpum pekna tel lo chuan a theih loh thu tisa a channa a ni. Pathian thua thil har ber chu thu tisa a chang hi a ni. Hei hi a har ber. An sawi ang khan kan ramah evangelist ropui leh thuhriltu ropui tam tak an lo chhuak a. Hriatna kan intlansiak a, Bible thu kan vai hak vek a, a bu leh chang leh lang kan sawi vek thei. Kan ngaithla tawh, ziak chhuak pawh an tam, chhiar chhuak pawh an tam. Mahse hmang thiam kan awm lo. Chumi hmang thei tur chuan mi huaisen, mi hrak khawkheng, indona mi hrak khawkheng, Lalpa tan mi huaisen, Gideon-a leh sipai te kan sawi fo hi Bible a ni tawh lo, nangmah kha i ni. Gideon-a leh sipai te chu nang kha i ni, kei hi ka ni. History angin kan zir nasa tawh a, thawnthu angin kan chhiar nasa lutuk tawh a, chu chuan ram ropui min thlen si lo. Chuvangin kan ram a dam a, kan hnam a dam leh theihna tur atan chuan nun zawkna zirtirna pek hi a number one a ni. A van ropui em? Mi fing leh mi ropui te thang lovin, mi hnuaihnu leh mi tlawm te vawinia khawvel zirtir turin, Zoram khawvel kawhhmuh turin Lalpan min thlang a ni chu Pathian chu fakin awm rawh se. A ropui asin. Chuvai kan sawi ang khan kan ram leh kan hnam Zohnahthlak zawng zawng te tan hian he kan conference thupui hi kan motto lo ni sela. Hemi ti dik tur hian, rap dik tur hian, he Pathian thu hi rap chat chat tur hian Pathian tan tan kan inhlan ngam tur a ni. Kan duh chinah, kan theih chinah, tha kan tih chinah, kan lawm zawngah, kan thei ve chinah Pathian rawng kan lo bawl tawh thin. Kan theih bak bakah harsa kan tihah kan lawm lo zawngah Vawnia chuan rawngbawl turin Lalpan min duh ta. Puitling a rawngbawl hi thil na mai a ni lo va. Kan thuhriltute pawh khan an sawi tawhin ka hria. Kan lo puitling ve ta tih hi thil na mai a ni lo. Thil na mai a ni lo. Petera, Ka naupan lai chuan ka tlaiah min fel ka duhna lam lamah ka kal thin. Ka lo upat hnu chuan ban min phar tir a ti. Ban phar hi surrender a ni. Intulut a ni. Ka tlawm e tihna a ni. Ban i phar anga tichuan an hli sak chiang a, i duh lohna lamah an kai ang che ti. Chu chu kan Zoram mamawh Pathian thu chu a ni. Zoram thalai zawng zawng te hian chu chu kan mamawh a ni. Nuam kan tih zawng, tha kan tih zawng, kan tuipui zawng hi Pathian thu kan her rem thin keimahni lamah. Chutiang ang chu rawngbawlna a tling lo. Nangma rawng chauh i bawl tihna a ni. Chuvai kan lo puitling ve ta, kum 30 kan lo tling ve ta tih hi a na mai lo a nia. Israel te chanchin tha kawltu Petera khan chiang takin nang leh kei hi min zirtir a ni. Nichinah kan hruaituin kan chair-in a rawn sawi a, a rawn thlan la kha i zo nuni pua a ni a. 2004 harna a lo thlen hnu rawngbawlna an kal chho zel outreach mission kan tih vel hun laia a phuah a ni a. Bilkhawthlirah eng emaw khawmpui eng emaw awm kha le. Khami khan U Vente a hei hla ka phuah a, a thluk ka siam thiam si lo va, min lo enpui teh a tia, ka thiam chuang lo va, ka thiam pawh ni chuang lo va, ka tih pawh ni chuang lo va. Tichuan ka thiante pahnih pathum kha ka sawm a Kolasib ami kan va enpui a. Kha la kha a ropui khawp in ka hria. Kha lai khan ka ka inrawlh ve chu chu chapo thu lam ni lovin ka sawi a nih chu a ropui ka ti a. Aw Lalpa engkim ti thei Pathian, i thu thu ropui tak hi ka puang zel dawn e. Ka rah chin apiang ka ram a nih theihna turin ropui khawp mai. Tichuan chumi hnuah chuan General Headquarters ten team siam ula Evangelical team ang deuhin siam ula outreach mission ve ru an tia. Rawngbawlna kan sawi lawk ang e. Chutah chuan Daniel Evangelical team hi kan din alawm mawle. Outreach mission kha Thingdawl Chhimveng Community Hall ah kan han nei a. Hei kan senior pastor ministry leader pawh hian a hria ang. Chutah chuan a zaninah hian dar sarih ah Daniel Evangelical team ten Pathian thuruk puan chhuahna kan nei dawn a, Pathian thu a tui han apiang te leh Pathian thu tui mi duh mi te lo kal khawm ru kan tia Longhorn yma ina Information Centre atana an hman thin Longhorn sei lutuk policy pahnih kha Longhorn kha a sei ber an ti. Kha kha auto chhungah khan leng leh leng lo khan pu lamah kan dah chhuak a, kan am a zah thlak ve khawp mai a, kan ti ngai lo kha ni si. Tichuan kan am a zan dar sri khan an nghak a, pitar pathum leh tlangval rui deuh mai pakhat hi thu ai tha tur khan a rawn kal a. Kan thuhriltu pakhat khan Adama atang khan lei lei vaivut a siam te kha an sawi tan a, Kan ngaithla tu pitar putar te kha an han thak ṭan a, chhuan lam nei khan a ṭanin an an pum a dik lo zia te, an pum a nawm lo zia te chhuan lamin a ṭhen an thak a chhuak a, min chhuah ral san vek an mi pathum kha. Tichuan, nam deuh ther tur kha kan thlem a, ka pa hian a ba la la thu hram rawh, meizial hi zuk duh chuan cigarette ka va lem che te chuti vel chuan kan inthlem a ni. A van harsa em aw ka ti. Chutah chuanin a tukah kan inkhawmna hall kha electric bill pek nan a rawn hmang a, thil kha tih hleih theih lo a ni. Mahse chuti lai tak chuan Pathian thlarauah contribution a rawn lut a, Pathianin hla min pe ta a. Sual buaina tlang. Sual bawi atan te chhuah tur leh rorelna fel tung ding tura min ko na va in aw Lalpa kan ding chhuak ta khawvel hmaah tih kha Pathianin min pe a ni. Kan thuhrilh lai khan kan thuhriltu, kan hrilhtu te kha awm lo mah se, Pathian tana kan inpekna ah khan a thawn lo a ni tih kan hria. Pathian fakin awm rawh se. Lalpa tana kan pen chhuah reng reng hian thil tih theihna nei lovin, kan hnenah thu sawi lovin, thil tihsak awm lovin Lalpa hmuna kan pen chhuahnaah hian Pu Pathianin min tir ngai lo, min ko ngai bawk hek lo. Chuvangin Krista hmangaihna chuan min tir lui ta si a, hmuhsit en dawng zawng zawng te pawh kan tan malsawmna a lo ni tih kha kha la kha rawn chhuak a ni. Sei zo tep tawh ni aw. Khatah khan ka tawp ang. A pawimawh ber ah chuan nun zawka zirtirna pe tur hian question a ngai a. Dai a ngai a, tawm a ngai a. Kan tlangval laiin kan biakin kha in hre thin ang a, a signboard ah khan hmun thianghlim ber tih hi kan tar thin a. Kan biakin luaha concrete hlui tawh lam hi a nia. A bang hi a chung lam atang hianin hetiang a difli farfem pawh awm lo hian a bang ah hian tihian a rawn luang thla thin a, pat ek nuai mai a. Ka thiante hian min chhaih thin, hmun thianghlim ber bang val min ti thin. A nuam lo ve thin khawp mai, a zahthlak ve thin khawp mai. Mahse an hriat thiam loh vang a ni. An hmuh thiam loh vang a ni. Chuvang tak chuan a ni, he vanthumna chanchin tha hi hre lo te hnenah pawh min chhiar thiam theihna turin nun zawk a zirtirna pek hi a pawimawh lutuk. Pathian chuan kan inzirtirna ah hian kan kan tan thu lutuk tawh a, kan lo nghet lutuk tawh a. Chuvangin kan thusawi hi mi tam takin an hre thei lo. Mahse an lo sawi fo thin, i thusawi aiin i nun a au ring zawk tih hi sawi sawi thin tute hnenah a thleng dawn lo va. Vawinia hian nang leh kei hnenah hian nun zawk a zirtirna chu eng tak nge a ni tih Pathianin min hriattir duh vangin Vawinia thalai lo kal khawp te hnenah hian thupuiah min neihtir a, he thupui hi nangmah khai ni. A inziak chu te chu inziak reng a, a hemi kan banner pawhin la tha daih ang nakinah chuan nun zawk a zirtirna inziahna tur chu nangmah khai ni. Chuti hunah chuan Israel a ten Israel chhungte nena ka thuthlung tur chu hei hi a ni, an thinlungah ka ziak ang a, an rilruah ka dah ang. Chhiar a har khawp mai lai thinlung mi chu. Mahse an chhiar theihna turin Ezekiel-a chuan nunchan a lo zir a, Israel mite hnenah hian chiang taka tlan chung pawh an chhiar theih turin ziak rawh a ti. Chu thu ziak tak mai chu nang kha i ni. Chu thu thum tak mai chu nang kha a ni. Nang hi, nang kha kei hi ka ni. Chuvangin nun zawk a zirtir an ber loh chuan i thinlung chhunga Pathian thu kha an rawn chhiat thiam mai lo vang. An rawn hmu thiam mai lo vang. Nun zawk in an chhuah tir lo chuan ani hi Pathian amah hian a awm. Israel faten Pathian hming an tih bawrh ban fo na chhan chu an kalna lam apiangah hian thil hi an bawhchhia a, ka hming thianghlim hi an ti bawrh bang thin a. Chuvangin nangmahni ah ka thianghlimna miten an hmuh hunah Lalpa Pathian ka ni tih chu an hria a ti. Miten ka thianghlimna nangmahnia an hmuh hunah Lalpa Pathian ka ni tih an hria ang. Israel-te Pathian hi nangmah kal tlang lo chuan min an hmelhriat dawn lo. Min an hmu dawn lo. Thuthlung chhiar theih number hun sarih number lian tak keitu i ni a. Chuvai lo ti mai mai suh, lo mai mai suh. Hausa nung hna, hausa na nung berah khan, kelkangah khan, enge an thu lar deuh kha. Kher kher a ni. Kelkangah kher kher ka ngai. Chuvangin chu Pathian hnathawh lo thleng chu i nunah keimah he thuthlung kohhranah hian a lo thleng a ni. Serok Serok khuaah khian thlarau lem thlarau chang zekhel an tam thin khawp mai a. Chung zekhel ho chuan keini hian ziak an khel a. He hnami thuthlung kohhran hian a takin indai thin an ti. Sialo kohhran te chuan an hria ang. A taka dai zel turin heng hrehawm tam tak te hi Pathianin i tuar a phal. Khawrel taka i awm te hi Pathianin i tuar a phal. Mi hmuhsita i awm a, an nuih zat che pawh hi i tuar Pathianin a phal. Nichinah khan kan chhiar aw Daniel. Hrilhfiahna hi lo hrethiam ang che. Bawhchhiatna chikin tur te, khawlohna thianfai tur te, felna la la lut tur te in leh hmun thianghlim ber hriat thih turin kan ram Pastor Zanei Pastor Chhawna chuan hun hnuah Daniela tukverh hawn a nih tur thu kan ram chungchang thu a sawi a. Kan ramah hian a thleng dik khawp mai. Daniela lehkhabu ah hian enge lang inthen phawt an tih chuan Sakawlh rorelna leh tuna Pathian mite lo lanna kha a ni. Kan ramah hian chu Daniela tukverh ta Daniela pindan chu hawn a ni a. A thenin sakawlh an buaipui nuai nuai a, a thenin hmun thianghlim ber hriat ringtui kan ti. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvangin ka lut kal leh Lalpa min hruai hi min hruai mai mai lo. Uluk takin i en zel ang u, i thlir zel ang u. Lalpa thuthlenna te kan ni. Pathian thu chu a thlenna te ta a ni. Sawi vak a, sawi tlawr tuah a, mi mittui titla zawng a, mi lungkuai zawng a, Pathian thu sawi rih ngawt hi Pathian thu a ni lo. A thlan a thlenna te ta a ni zawk thin. Chuvang chu thalaite hian i hria ang u. Lalpan min dinna leh nun min pek chhan. Philippia khan kan sawi a nun hi Krista a ni tih kha. Nun hi i nun kha eng emaw Science thiamna hmang emaw, eng emaw a eng emaw thil ur leh eng emaw cell chi khat atanga pa emaw enge kha pa ek kan tih eng emaw nunna lo awm ve satliah hi a ni lo. Nunna leh leilunga lo chur ve satliah hi a ni ngawt lo. I nun kha ka nun hi Krista ni. Krista chu enge kan sawi ve khang lang a, to be anointed one hun ti. Hriak thih tih na ni. Hriak thih. Pathian rawngbâwl tur hian nang leh kei lo hi chu Lalpan hriat a thih lo tih hi i pawm vak a ngai. Hriat thih dang reng reng an awm lo. Chuvangin he kan thupui hian min van cho teh lul em? Ka ti. Dar khum a ni mai dawn. Kan conference theme song kha ka ngaihtuah vang vang a. Davida bawk te chim tung ding turin. Davida bawk te chu he kohhran hi a ni. Davida lal thutthleng awmna a ni a. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram fakin awm rawh se, chawimawiin awm rawh se tih kha he Pathian thuthlung, Israel hnam thawhlehna thuthlung thar chanchin tha hi a ni. Thupuanah Pathian bawkte mihring zingah a lo awm a tih a kha he thuthlung thar hi a ni. Chuvangin he Davida bawkte hi a chhe lai thawm turin i rilru i seng tawh ang. He thuthlung kohhran tan hian Davida bawkte chim a chhe lai, a pawp lai, thawm that ngai lai, thawm tha tur hian ruahmanna i nei tawh em? Saitual kohhran thalaite a thlengtu an ni a, thalaite inpekna kan hmu hnem khawp mai he conference ah hian. Chumi hma pawn thalai mimal anga thil pek pe an thahnem khawp mai. Youth Ministry pawn a ia duh dan a ni. Thu a chhuah in ka hria. Thalaite hian kan theihna zawnah Pastor Quarter biakin tlabal leh mamawh hi i ngaihtuah ang u. tih hi. Chuvain Davida pawh te chim tun din hi sak duai duai lam a ni lo va. Kan sa a kan sak chu Pathian thu ni vangin kan nunpui nghal ang. Kan ti nghal zel ang. Na in hre thei tho ang ka aw ring tho. Pathian thui kan ti nghal zel ang. Ezekiel-a kha hnamte tana zawl nei a ni a, Vane Kohhran din dan ang tak hian Lalpan a ko a, I chipuite hnenah ka tir che ni, a tih kha a ni. Chu chu nang leh kei hian kan hlim thla a ni a, kan entawn tur a ni, Ezekiel-a kha. Chutah chuan Ezekiel-a hnenah hian Pathianin, Mihring fapa, zawhneite thusawi hi Israel fate hian nakin hun atan an ti zel mai a, inthah dah nan tak hian an hmang a. Ka thute hi engmah lo a ngaih nan hian an hmang a. Mahse aw mihring fapa, i sawi hi i sawi ang hian a lo thleng nghal zel ang a ti tlat mai a ni. Chuvang he hun nu nung zen tel ni kinah hian nang leh kei lo hi chu Lalpan tumah a neih tawh lo. I thlen chin apiangah khan, i va thlen chin apiangah khan a mak lutuk ka ti. He laia misual deuh hi an kohhran hun an lam ve ngai lo. Keini chuan thil lo tisual ila chhiar si nia. An ti zel a, kan inzawm tlat a, then hran thei a ni lo. Chuvangin i kalna piangah hian Pathian i chawi mawiin Pathian min i tawrh i ti bawrh bang thei a, chuvangin thalai te u, nun i fimkhur ang u. Nun zat a zirtirna pe turin mi an thei lo, mi ropui leh mi fing leh kohhran ropui tak takin an tih thei lo hi He khawvelah ti thei tur hian Isua Kristan min hlehsak a ni. Kan senior ten an sawi fo thin, he khawvel hi maw an chhe dawng a ni tawh lo. Kraws-ah Isua'n a hneh tawh a ni. Kristan a thisen chhuakin a hneh tawh a. A hneh tawh khawvelah hian i tan thil harsa a awm lo. Rawngbawlna i tan thil harsa a awm lo, ka tan thil harsa a awm lo. Lalpana hneh tuah hian enge hausa in a tih fo? Chuvangin thi si lo, marfu tawp si lova mi tam ber tak thalai rual nun hlauh kan ram han tam lutuk. Chu zingah te chuan kan lo tel ve le ka sawi fo thin. Zentel nikin hian thil tha lo tam tak a rawn hring a, chu chuan a lo bat buai ve che nge? Zentel nikin inah a rawn ken tel thil tha lo hian a rawn chim buai ve palh che nge? Chumi laka ta chu lo tlan chhuak zel ang che. Sual hi thil har a ni lo va, hawisan tur a ti Bible ah chuan nangmahni awm sual bet tlat kha hlim rawh u te ti thil har ni miah lo, a va beih chiang pawh ngai lo, kalsan hawisan keimahni awm hi chu zawng chu ni. Nuih deuh hak na tur te hi nei ve in hi ka ti khawp a. Kan fiamthu kan fiamthu te a thu tak thin sia maw? Keini hi chu min lo hrethiam hram hram dawn nia. Chuvangin Lalpan thalai te min ko a, hun hnungah zawlnei ten thil lo thleng tur hi i chungah a lo thleng. Ka bawinu, ka bawipa te chungah ka thlarau ka lei ang, ka thu an hrilh ang. Pawimawh khawp mai. Kan ramah hian kan ngaihsan chu sap an ni a. Thuhriltu tam tak hian sap Pathian thu avanga, mimo Pathian thu avanga harsatna tawk rawngbawltu ropui tak tak hi an sawi fo mai a. Kan zohnah tlak zingah hian Pathian thu avanga harsatna tawk sawi tur hi an tam khawp in ka hria. Kei chu heng hi ka ngaisang a ni. Vawimia pawh kan nu leh pa kum upa tak tak tawh te hi ngaihtuah a reng ang u. Chawimawi phu, chawimawi tlak, vawini uni thlenna tur atana zahna an tawrh te, kawngkarah ka inkhawm dawn a ni tih pawh sawi ngam lova an kal chang a tam thin lutuk. Sai West Thailand ah khuan Pu Lian Keua a awm a. Pu Lian Keua chu Pu Lian Keu heti hian a eng ti nge Kohhran lian ah tawh hian awm la Kohhran te i awm chuan vuitu pawh thlah liamtu pawh i nei lo ang asin an ti a. He ka ruang dah hi min thlah liamtu awm lo mah sela, thing zarah hian khai daih mah sela a pawi ka ti lo a ti. Chutia anga Pathian tan a huaisen zirtirna min petu an tawn tur hi an tam lutuk. Kohhran pawl ram atanga hnawh chhuah pawh an tam mai. Chhandam ni inhriat te, tlanna ni inhriat te, taksa tlanna lut ni tih inhriatna avanga Kohhran in an hmuhsit leh Kohhran huang atan hnawh chhuah hi kan pi leh pute kha a ni hrin. Chuan in pi leh putena harsat harsat taka hrehawm taka an thuthlung vawn chu engtin nge i tih ve dawn le? Mantunah khan a rawn lang hluai a, zawlnei chungchang an tu leh faten kan ram zawlnei te hniak hnung an zui miah lo, an hmuhsit zawk emaw tih tur a ni. Chu chu ka sawi ngam a ni. A nu leh pa te Pathian thu an hmuh ah khan an thlah te kha an awm ngam lo, an kal ngam lo, an dai ngam lo kan zirlai ni chu chu. Chuvangin Pathianin Israel fate a khap fo na leh a zir fo na chu in pi leh pu te Pathian kha in lo pensan palh ang e. I lo bosan palh ang e. Pathian dang te lakah inthawina in lo neihsan mai ang e tih hian a bo fo a ni. Chulai kan ram pawh hian Pathian dang hi kan be nasa lutuk tawh a nia tunah hian. A chhan chu kan buaipui atang hian a lang vek. Min a buaipui nasat zawh pawh hi a Pathian zel. Ka Pathian ti lo mahse a buaipui ber hi a Pathian tlat. Sum a buaipui chuan sum a Pathian a ni mai. A sum dawhna ringawt a buaipui chuan a sum dawhna kha a Pathian a ni tawp mai a ni. Ngaihzawng ringawt i buaipui chuan i ngaihzawng kha i Pathian tihna a ni mai. Kan buaipui apiang vawinia sakawlh hlau kan han tih, Aadhaar card hlau kan han duh lo kan han tih te pawh hi dik tak chuan sakawlh laka himna kha buaipui lo a, sakawlh zawk an buaipui a, chu chu sakawlh leh a lim chibai buk te an ni tih hi ka sawi duh a ni. An buaipui mihring ina kan buaipui apiang hi kan Pathian zel. Chu chu ni zawk a ni. Chuvangin nun hi enge a ni kan tih chuan nun hi Krista a ni a. Chu nun chu a hlu em em a. Davida hian a sawi chiang. Mihring hi enge maw a nia i hriat reng a, mihring fapa hi enge maw a nia i kan thin a ti. He hringnun mihring mihring ngat ringawt pawhin chutah ka sawi. Khawilai hnim satliah emaw thil nung satliah he khawvela leilunga cheng tura cheng tura rawn chawr satliah ve ngawt hi kan ni lo ka tih kha. Chuvangin mar phu tawp si lova nun chan kan ramah an tam em em a. Chu chu Isaia hian min lo hrilh leh a. Isua, Isua Krista lo kal a chanchin tha hrilh tur. Riangvai te nena chanchin tha hrilh turin Lalpa Thlarau chu ka chungah a lo thleng a. Sal tan chhuah tur te, kawr taka awm te, tanin a awm te, an tanin kawngkhar hawn sak turin tih hi Isaia'n a lo sawi a. Chu chu Isua Krista khan a chanchin chhe hrilhnaah Zawlnei Isaia'n he thu a lo sawi kha vawiin hian a lo thleng e tiin chanchin tha a rawn puang leh a. Lal Isua khan. Tichuan Adama atanga kum 70,000 hian he Pathian thu sal tanna leh sal tang chhuahna hi a lo thleng leh mek a ni. Hun sarih Pathian thu hian tanin a awm te a chhuah theihna turin Davida chahbi a nei a, mithi kaw kulh kawngkhar pawh hawn theihna, hneh theihna Davida chahbi Pathianin min pe a ni. Chuvangin sal tang chhuah turin, rip chhunga awmte chhuah turin, lunglai mangang au thawm, khawvel au thawm a nasa lutuk. A tawp nan ka sawi ang. PRC-ah Pu Vanlalpeka Home Father-in a awm a. A hun lo takah min thihsan a, min mut thilhsan a ni. Saitha kan awm lai a nia. Hei ka thinlungah a reh thei lo. Pastor Zothanpui nen chawhei tawngtaiin biakinah kan awm a, kan thenawm pa lah chuan ah in pastor leh Zothanpui te in tawngtai rin chhiat ka lo tia. Chuta kan tawngtai lai chuan Pu Peka thih thu kan hria a. Patient te chuan e hetiang a nih chuan kan dam khawchhuak zo lovang. Kan boral leh mai ang. Thihna khan kan awm leh mai ang. Chuvangin min chhan hram ro tih au aw kha Pu Peka thi tawh si Home Father ber a nupui na enkawl chho thei tawh bawk si lo pa ber awm lo chuan Patient ten kohhran a rawn au lum lawm mai chutah chuan kan tawngtai na hla chu Lalpa PRC ah thawk tur khua Pu Peka ang a aia tlem an hniam deuh pawh ni se mi in pe min pe rawh. Khawi atang emaw tal hian Lalpa min pe rawh an mamawh em mai kan ti. Thihna ko tlang a awm mek lai kha chhan chhuak tu tur midang kan han zawng a nih chu. Kan hrethiam em? Kan paltlang zo lo ang, kan thi mai dawn, kan boral leh mai ang tih au aw kan hriat mek lai khan a ni maw khawnge nangmahni chhan chhuaktu tur hi midang kan va rual em tiin Pathian hnenah kan lo han thlen a nih chu. Keimah ngei mai kha min lo ko chu lo niin Chu chu ni Pathian aw hi hriat hi a van hriat hi a van har teh lul em ka ti. Chiang taka Pathian aw ka thinlunga a lo thlen vawikhatna kan ti nghak kha. Ka pastor nihna bansan ka tum a kha khan a dik tak chuan kan sawi ang e. Home lamah khan tan thlak ka tum. Lalpa aw a ni nge ni lo fiah rawh tih lo thleng leh a kan ngai chang a, a kum leh ah chuan Jai Headquarters in PRC awm turin min rawn ti thlap mai. Ka han hrilh lo. Ka awm chak tih pawh ka han sawi lo. Mahse Lalpan a hria a ni. E ka sawi awmzia kan tih chuan Vainia pawh nun zawk a zirtirna pe turin i bula mi kha tawk suh. I thianpa kha nang ti rawh ti suh. Lalpan tunah hian nangmah kha keimah hi min ko a ni tih chiang takin pawm ang che. Chu zawk chu ni Pathian thu chu. Thil tha ti tur hi chuan mi midang hi thil tha ti tur hi chuan kan han duh khawp a, ani hi chuan tui se chang, ani hi chuan a inawm deuh hi kan ti zung zung a, keimahni hi kan indah hlauh a, Pathian kohna ni ngai lo chutiang chu. Chuvangin Zoram thalaite, Krista tlan thalaite Vanian Lalpan min ko a ni. Nang lo hi chu ko a nei lo zen tel diakin a ni. Sual rawngbawl bak helamah chuan awm tawh lo. Ramhuai laka inthawi bak engmah tih tur awm tawh lo. Sual pun zel mai, sual a luh thuk zel mai kha ni rawt mai a ni. Chuvangin i chungah Lalpa mit a fu. Lalpa mit chu mi fel te chungah a leng vel ruai a. Chu chu nangmah kha i ni, keimah hi ka ni. Chuvangin kan ram inah Pathian thu a dai dik theih lo. Dai dik turin nang leh kei mi tlawm tak hi Lalpan min ko a ni tih i hria ang u. A thu kan ti rik te Lalpan kan za tan mal mi sawmsak rawh se.